ole tun trum chu Tawnhriat ngai nom tak mai kan ngai thale don anga tu Thla nge ti ani a he thu ngai nom tak mai mingzia sak tu hi Judy Chhakchhuak ani chunga po lom thu kan soi mole ngai thang tuna kathil ron soi tur hi atak nge ya thleng ani a pol som pahni boarding kan omna Hrang chungchang ani a doi deuh dan chuan ngai thlak lo a fuang ma se ka thla Hrang hriat to chuan ala virber katilo thailo ani kumsang ni som pakwa lockdown level kha ani a kapa hi missionary doctorin thingtlang khote ve taka hian a oma school thatak ti a soitur a om lo bok nen kapa thona atanga lawak lawa hian boarding pakhat a oma chuta chuan missionary zirtir tu tele hostel larbak an om ngai lo a khuwa kha soithiam a har hle a khuwa ni chi a si loin engkim kha akim ve biai mai bok si a thok tu te po khan kan om na hi khuwa ti a soitur ani chi a si lova ami hring cheng te hi kan tlem si a khote chu ani ve tho bok si khoming anei si lova boarding ti top ani si a hriat thiam a har khop mai an ti ve fo maya coronavirus hrilen lai kha ani a school kan kal mumal theilova online in class kan lave renga ma se azia om deuh nu khan pol som atanga pol som pahnih ho zong chu hostela lu vector ti headmasterin thu chua aron siama kalu na boarding a po chuan pol nga atangin a om tana achan po a khuwa hi a om na a lave a hostel lut lo tan chuan khodang atanga school kal ngai na a om lova corona zia om deuh ma se ate lam an la lu ve don lo awangin hostel po kan thol deuh don ti na ani ke phei chu lut thar tur ka ni a ka hu phur ru hle bok an soidana an strict em ran lova a thok tu te missionary vek an ni bok nen an felin mi hriat thiam na an nga an ti a then social talk po an om tho boka boarding ani awangin eile ina po anuam em theidon lo hrim kha ani a chome po khodanga mi tractorin an ron la thina bazar ti vel a om lo wang ani ber ome boarding lut turin ka in siam ve mola lut thar tur kani awangin thian ka nei lo ba ka boardinga ken tur ka hreve vaklawa grupa chuan an soi nual thona a lut thar tur kani awangin ka hupur ruve ang reng hle ani heta hian thil thleng tur hrelok ngat ila zong kalu ka ring lo kan warden tur hi kapa te ne na lo thok ho to an ni a kapa nen po an in thaviau maya an hostel boarding a lut tura min som tu po an nge kapa te nen an tho ho lai hian kalate em maya ke phei chuan ka hrachiang chia lova kan upaber mi pa hi missionary ve tho ani a ani ero chim lama a thok thunga kan warden tur nen po hian an in po viau maya an in kom ngai viau ani ome kapa ten ka school lu na thar tur boarding a chuan min thla a kong tluanin ka in ngai tu a kalung aleng don si ka local thakher kherani kapa in i om du le du lo ani mai ati lai khan ngati nge mo ka om du ka lo ti kher ni hostela chuan om thin tho mai la ama a ka hostel om na thin chu private hostel ani a phone kan kol theitala azia dewa tuntrum ero chu ka chungte akha tokin ka beze uzewanga ka thiante ka be thei to don box si lo ti te ka ngai tu a ka in ngai tu neu chungin ka om na tur chu kan thleng ve tamaya corona ala om deuh lai ani awangin an phim khur ve le a motor kan pak that nu a sanitizerin min kap thuaka thomno le neu vel ka ken hnem awangin thingremin kapa ten min ken tir kha ani a ari dewa wangin kan hostel chung thlengin min thla a thleng ma sapol kani a mi pahni bak an lo la thleng lova mi palam ero an thleng hnem to hle a kan rual hian ka omna tur hostela lut ve tur tho mi pa pakhat kan kaltel pui ve a kapa thona ami ani nge ani ero pol som zirlai ani a kei ero pol som pahni zirlai kani thung ani kan rual kalpa chu pol nga atanga lut to ani a hostel chungchang po kha alo hre to hle a ma se tong tam vak chi alo ni lo awang khan ken ngai vel bak kha min hril lova hostela kan inda lut fela kapa te ero corona vel awang khan ria an phal ve lova hostela kan inda fel nu a kan motor omna thleng ka wa thla le a
khata an kal liam tur thlir ba ka hre om ti kha ka nei ka ring to lo hial ani ka phone ka pa te ka pe a motora an tlan liam ta chu ka ruak ngal vek thei hial ani ka tra a chuaka max vo lo phei la chuan ka trap ti kha an hrenge yang mit tuinen ka pa te ka en liama thian kala nei boxi lo nen hre om ka tiril rutak zetani hostela ka let le nu a ka khum du ber ka thlanga pathum ba kan la om lo awang khan heta kan bula khuma hian lo mu vero pathum chi a hi kan la ni si a in hnai dewin mu ang u lo om thar tura mi ini ti in ka thom novel min rem fel pui zung zunga an fel ka ti tak zetani ka classmate turte an la ni le zel bok nen o ni e ka ti ve sapa ka minel te bula lo chuan tong tam vak chi kan ni si lova kan in betam em lo ro nei ki mi le Hrang sai moi te an ni a zo than pui kania zo than ti in min ko mai ro ka ti chuan an bu ve ngata ka thian kom masak berte an ni a nakin zela po kan la in kom zelang ti rin ngai na ka hrelo hrim hrim pathum chia kan la lu awang khan kan in kom chota an ni chu an lo in ti fel vek to a heta hian warden ni lo min veng tu tur mei che pakhat alo om ve a udami kan ti mai zela ani ero chuan room ran anei thung room pathum ang devin sei deuh a oma room pakhata khan khum som pali zel a oma khumpo a chhong nei ang kha ani a an soidana kan naute a lian le ate an om tlang thin an ti a kan naute an lo lu don lo awangin khum chung po chu a ol vek dona khum chung lama ka thing rem chu ka da a ka thian te pahnih chuan tuite min do puya bathroom po in bual na le in thiar na a om hrang ve veka kan in bual na ero po na vek a om thung in bual na bula hian zong tra kong rian pui a om boka kan hostel building hi tha em chu ani ran lova abang po tile ani a athlang lama pal chedeu hi a mingin a in hung ve a marcha le kol thei kong mai ba ka kol sun hlu te tengtere te le ser tok kong khatiang anga tam kha kala mungai lo hostelar hole warden te kuk te ei tura an phun ti in an soi thina thlang lama midang ei tur a om nual boka kan omna boarding a khan ser thur tin reng chu a om kim vek ti ila ka soi sual lawang hat kora le ser tok kong atam bera adota sun hlu le kol thei mai ba ka sap thei te nen lam alo om kim biaya theilama chuan har satna a om than lo kan in bual zawa cho eidar arik vele chaukalama chuan kan pathumin kan pheya khatiang ang em khan kan ina cho kha ka ngai ka ring ngai lo alu le dal tlong kan han me kha chu katra achuak vong vong ani fian te vekin an lo ei thina fian te ka ken theng hil awangin asper ka nelom kha kata hi mangro ti pa in asper chu nei kimin min lo pe ve wata an pahni hi chuan polnga atanga lo lut ve to an ni a kapa na tho na thlang lama dai an om boka an felin lut thar ka ni na a ka hriat lo te min hrilh zung zunga kom thlang lama marcha te chu hrangin alova marcha kha om lo sela chuan cho po kha ka ei thei ka ring lo hial ani an alu le dal khan teis anei lo hrim hrim a hang duk ringot maya zana kan warden kan ruma alo kala hre om in ti em har satna in nei chuan in lo soidon nia in pathum chia in ni boka in du le khum te kha zom ula ma se in thian te an local chuan in zom thei kher to lowang khua avot boxi a ati chuan buk ngat pa hian kan lo o diala kan om na boarding kha kum tluanin avot ka ti mai korlum a hak reng theya thlasik tak taka phei chuan a hik vek zel an ti a ka lu po khan avot to viawnia ka om chung zong khan khua avot tluan thak ang vel ani boarding a khan ka om rei lova kapa an sonawang khan kan in la chuak le wat zoka zana po phone khoi tur nei ta lo chu kan room kot lokami kol thei kan lova kan eya amin puam deuh ani bok nen ui ve takani kan warden phal na thlapin khum chu kan do zoma ka thian thar te kha an fel rewa ka hlo an rin awangin alaya min mutira avot bok nen in serialin kan mu a kan chanchin te kan in hrilh mela keipon kanel sot le a reitak lo in hreto ang main fiam thu te soin kan nuya kongka pahni
nung lam bedroom lu na le pon lama chuana a oma kongka pahni ngot kan room a oma kongka te kal tha in mut zai kan relta a ma se misual chuan kan kongka te mai kha chu han pet na deuh se an pet chengal thei don chiang lutuka a thawak to lawani engtin nge tui tak khan kan lo mut thei ka hrelo ma se kan motor chuan na a khan ka lo chaw ve deuh nge car lova ka lo mu hil wata zan laya karin lo lutukin si hal uri in min ti hara kan room kot maya khan a u ni mai in ka hria ka thian te pon an lo hlau deuh nge kan har ta veka kan in en reka kan nuya a hlau om em lawania kan hostel thanga hian thlan mual a oma chuta chuan an om nual thina kan miss ar hi aron la thina ni nei kimin ati sep sepa kan miss hian kan tuido na bul loka ar vul ve a ar in lian vak lo hi a oma kan miss po kan hostel chak loka chuan a oma atuk jing thleng chuan har satna om em lovin kan mu hil ve thei tamaya atuka midang dang an lo thlenga atuka kha chuan kan thleng kim deuh vek to ati theiang luthar an om ve nuala keima chia kan ni bik lo chu nuam ka ti ve deuh khumpo wardenin in lu kim vek khuna khum in pot don nia ati a kan mut na tur hi du kan thlang thei chi lo ani mel kan mut na tur chu apo in kan pot don ani luthara mizo tong thiam lo te an om nuk hloma nam hrang kan in pol ve nok mai an tong ero ka the thiam ve vak lo ka pa thona a hian paite tong an mang na sa a paite lut pahni an om ve a an ni nen kha chuan kan in be ve thei maya mizo tong an thiam tho bok nen mizo tong kan mang na sa ani kan lu kim vek nu a po class kan lakal lok lova ti tur a om lo bok nen kan in fiam lo le hostel chunga te khan kan in bi ruk siak ta vel mai maya warden kha karin ai takin a fela ke phei chu min du sak bik lutuk hostel chunga om te kha kan no ngok thei lo shim a chan po kar khata voi ni emin kan chome ei tur kan la zia em ken tur ti kha ka reve si lova wardenin angai lem lo in phur chok thin mai don nia ati bok nen midang po kenglo an om ve nuala class kalma in kan khum tur kan pot fela kan class ho kha room khata kan om tlang diala pol som le som pakhat ho po room shana an om ve boka class dang nen kan in kalpo vak lo ol sam dewa in kalpo thei mai chu ani a ate lam deuh an ni awangin an ni zok kha an ron lut le zeu zela ka om pui te zinga chuan aswal om ve bok ma se a fel an tam zoka keila thin che chi mi in min ti chuan ti le che lo chi ka lo ni bok nen pakhat kha chu ka lo tirin ka in hau pui ve nge ya ma se anu a kan in kom ngei ta dai thunga khum kan thlang fela ka thian ve ber te pahni nei ki mi le Hrang ite ka khum opposite chi a an oma ke ero mizo tong thiam lo pakhat le ka in hau pui no in kara chuan ka khum a oma ma se kan in kom ngei tlang to a kan omna a in hlat lo hlom bok nen kan in kom le vek theya anuam ka ti ve tul mai class kalma in kom na hun tam zo kan nei bok nen luthar ka ni ti ka in thei ngil mak to ati thei hia lang chu kapa hi ama in zirtir tu in alo thok ve to thina kapa student luite an om nual boka khang ho kha chuan min hre khop mai kho in nai deuh dewa om an ni boka min hria kha atam zok an ni kapa hi an sar lui alo ni bok nen mi an tron ve deuh thina tlem chuan min musang ve deuhin ka hria kan zirtir tu te po missionary vek ka ti to kha kapa tho pui hluite kapa mel hriat te an om nuala kan mizo zirtir tu pa phei chuan min du sak zuala achan po kapa thian pa ani a keima zok khan kalo hreve vak lova kapa hi chu a hria an tam zok ani school kan luta mi pa ho po karin ai dain an fela mei chelam ero hostela om ho vek an ni a in mel hriat chop ngai kan om to lo school kan kala kan chome chle si khan thakhat vel ka om meu chuan ka thau kung thei nia male zana thom mak tak ka hrefawa kan wardenin khumzom ala phal renga lekha kan zirpon min veng em lova kan warden khan min thla zalen ka ti mai achang le min len san daya boys hostel nen hian kan in lata
in kalpo ngai na a om lo shim bok nen angai a tha te po anima na devotion hi tlai cho e kham dar saria kan mang thina wardenin mintel pui ngai lem lo devotion a hian puan bi vector ani a corona lai vel nima se kan in lau lem lo khop mai apa ngai vekin kan kala biak ina kan in khom hova jing tong trai in khom chu thul thei lo top ani a jing tong trai in khom po biak in puya keima ni hostelar hoin kan hruai veka roll number in dot danin kan in ti chok thina ni in khom an tam thei reuh le a missionary chung te le headmaster chung te an om nuk loma lut thar chia ne ma ila biak in puya asar turin min ruata biak in puya la chang kan soya mi pa in khuang an voboka chan vo kan nga thei hle mai ma se kan tan vek ani a khatia an ti kha a tha ka ti tak zetani thingkung lian vak lo pakhat lon ol sam deuh si kan hostel kota lok hian a oma lekha kan zir hova a chhiar chi ani phei hi chuan kan chhiar sapa ari tamna a zir theilo kan tamawangin a then kan in then dara thingkunga chuan kan lona kan zir mai zela midang then khat ser tok konga te an zira kan om na thlang lam hi ram hnuai vek ani awangin pal cheve tak hian a mingin a in hung ka ti to kha ka thian nu nei ki mi hi chuta chuan a zir thina lekha thiam theilo deuh mai hi ani a pathian zara kawan neya ka thiam chak mai baka match te hi kaman zunga klasa po a thiam thei pol ka ni ve a ma se thian te ne na om ho chuan trong du chi kalo ni box si nen zir a har thin khop mai zan khat chu khuwa avot chuala in chunga kan om thapa lekha kan zir pe lo awangin ka thian te pali chu ka khuma an lo pheya ka in hau poinu kha ming thani ani a khum kan do zom ka ti to kha ming thani nen kan in kara hian khum pakhat duati mutna a oma duati te nen chuan kan do zoma ka mutna sir ber kong kabula jeni mizo tong thiam lo ka ti kha amu ve a luthar ani bok nen ani kha chuan min lanel ve vak lova chutia kan thian hova kan thut kho mai lai chuan thok le khata kongka hi aron in hong bur maya jeni phei chu a au that nge keini po kan hoi deuh soka tukver hi duati mutna bula a oma khi a thobok si lo nen mak ti zetin kan in en hu a si hal ti donila zan re dar ni tlanga bak an in lan ngai si lova nuam ti zan lo chuan kongka chu kan vakhara kan classmate che ho hi kan in kom ngai tlanga kan nei ang kan in petona thom no in hak pol nuk kan rat viau chung si khan thom no bo kha a om ngai mang lo thunga kan nau te po thom thria in an lo tlan phei sapa pon lama chhuak kher ngai lovin room chu a in kal po thei veka thom ngai chang devin kan thu khom rana heta hian missionary fanu kalo ni ve bok nen min ring ve hloma ka hlau lo tura an ngai deuh ngota ka doi zia an hretop si lova kan room chu aron rile khap thina tuma le khazir ngam kan om to lo kan doi hlom em atin ni thom are thuapa puan kan in syndrome khovo lai ni lo phei sela chuan alum ve viawang kongka chu angai ang chi in aron in hong le popa chuta zet zong kan vahan aw na sa te reng em warden ai o tura anda udami po alo tlan phei wata thil om zia kan thil chuan min hnem ve takna in a mela angai a thazan lo ti a hriat thei ani chuan phone a khoi thei awangin a chung te a be thei bi ka changang u jeni i khuma khan kan lo chang lokang zothan kongkabula hian omla nang missionary fanu ini a hlau de wangche mi pa ho hian min ti thai an tum mai te aniang a in hon vele kan chuakanga kan don nia ti pa in tu bo hi min pe a lau ve deuh tho maila tu bo keng chung chuan ka chang tarana rivak lo nu a chuan aron in hong le tangeya thian te ho kara chuan alo in la khoi ve thei deuh bok nen pona chuakin vuak katum chia chu enge lau thong ti hriat tak hian kan warden chuan ati phok sha maya miss ngati nge ram hoi local huna tak I local kan votrep che ani kha ti pa in tu bo ka ken lai chu ka da thlawata chu tiang a om lo in rin na a nget lo aniang tong trai ro ati vata
in auri kha ka hria a karon chuak ani hi ati le nu a room afangkuala kan thil eina kor po kan da thangai lem lo miste nen hian kan in nel to a min hau ngai lem lo boka thil sual kan ti te ani lo chuan min hau na chan tur a om lo bok ani mi chho nu chuan muttumin khum kan siam fela le khazir po atui to lo kan mut fel deuh chi a chuan kan room tuk ver hi aron in beng deuh dot dota kan room chi ani bik lo nge udami thleng thleng chuan kan room a an lo tlan lut le veka kan zinga chuan huai ve deuh pakhat a oma sindi ani a apui tling reuh bok nen tuk ver te chu a honga an en kol thuak thuaka engma a mulem lo nge kan thut khom na a lo thu ve le maya thom chuan min kal san du lok lo ngoi renga kan om thap lain din dini hi a thin rim ani lo mo in hriat vek kha sindi chuan aron ti chuak phong maya kei phei chuan an thil soi chu engma ka hre thiam lo din dini an ti po chu ka hre chuang lo thin rim chan tur a omami engtin ma kan ti lo kha pumna wanga boral ani a engin ati chuan a chiang deuh kuar mai hostela kan room bul chi a hian pumna awangin a borala kan hre thiam si lova a pumna kha pumna satlia emo kan ti a mi sin damdoi apeto tho bok nen adam le mai kan ringa ma se a chet hlek khan ana ati a hostela hian a borala damdoi ina chuan an kalpui thowa aril apop ani an ring ani kabeng bula nei kimin aron ti deuh sar sara sana kan ena dar som pahni arito a room danga pheingam kan om to lo sindi chi akha ama khuma mungam om chhun ani midang chu in ngeng rialin kan mu a sindi kha alo huai ka ti a kan zinga au pa ber bok nen a in ti huai chop ve nge phei chu ka hrelem lova zan khuwa in thomin min re san lo kongka ani lo le tuk ver atiri renga achang le natwar thom te kan hrele thina engtik lain nge kalo mut thil ka hrelo zinga kan har chu kan khumbula kan ei tur da chu alo zo vek maya abom chuata a in pai dar noi mai boka ser trok in ti harnana ei tur kan ti nen lam ei tlak mang a om lo karil ru tak chuan awa vir ra uve katiru neu newa ei tur thale tui kan nei khat te reng nen nizan lama kan mu khom dul si a sindi ti don ila a chefel fai thlap chi ani si a kan ring lo bur ka thian te phei chuan din dini an ti nu kha ani an ring fora choi lai te chuan kan in bel hrek hreka udami po abang lo a phone in mi abekol seka class kal turin kan in siam mol mola dar thalang lian deuh chauka a hian a oma chuta chuan kan in entry na nungi samkhui nen chaukalama akal lai po ka murenga ka phei khok hrui ka sui mol mol lain Hrangin ka perfume alo in kap ve boka chaukalama thom ri deuh thuai le auri kan hriat chuan kan tlan phei vata chauka kan thlen chuan mispo alo om der to nungi chuan lau ane ni ti hriat takin a khur deuh bap bapa ama chu a chiang lo ani berin ka hria class po kal lovin udaminen ruma an lo oma hostela lo chuan omna a om miau si lova classa kan mi pa ho chu nizan lam chanchin kan hrilh ve mal mala mi palama chuan engma thom a om lem lo aniang mi pa ho om na phei chu palpon a in hung lova mi pa ho pon an rin ber chu din dini ani ma se a boral to a wana nuam takin a om thei to reng om si a enge khovela alo lati rengang an soidana a boral na po akumakum aliam to an ti a covid live khan an chol renga an ni pon an voi khat thom hriat na ani class kan bang hostela kan han chuk le chu nungi po pa ngai dawin alo om le to a khamini atang khan dar thalang hnaya hian akal le du to lo hrim hrim dar thalang a mu apiangin a buai zel to a anu a soidana chuan dar thalanga in en pa in asam atron thamol mol ani ome anunga mi pakhat alo ding hlol maya min chiat khuma a mel phei chu din dini a anglo ati nge nge nungi hi dar thalanga in en pe ve deuh mai hi ani a khumbula po dar thalang te ro te hi akola
khamini atang kha chuan adar thalang kolsa po kha apai tadaya kan mi sin achanchin a hriat vele midang sarte ho nen hostela tongtraina an lo neya ma se thom kha are pha lo kha ram huai kha alu lul ve te po ani ange anu zela kan hriat dana ama in vai na thok kan hostel thanga an lo om thina vai ho chuan me che sam sei deuh hian thingkung atang hian min ron nui thina kan in chunga po min lo lu chil to ti in an soi thina khamini atang khan vai na thok po an om le to ngai lo zan tin deuh tho kan ei tur min ei sak zia kan theilo sa thlengin a pai dar noi zela aswal ve hrim hrim ai du lo chuan pai dar kher kha atul lo viau ni zan khat bathroom ma kan in bual lain karen aron thim thut maya torchlight kan keng lut mai si lova kan thian pathum nei kimi keima le hrangi kan in bual rol thina achan po bathroom chan a hara class bana kan kot lai le kom thlanga na vel kan ti fai awangin kan in bual hara kan bathroom chhak loka chauka a oma chauka a chuan mi an tong bul bula ma se kan ei rong bol tu te an ni ti an tong dan atang chuan a hriata zong tra kung a nok an ti thu le ki dai a tha an ti thu te an soi noka a thim bok nen ka in bol na tur tui chu a phai daria win ka hria a hrangi ka tui ru to su ka han ti thlave roka ani la chuan a lo du lo na samai ka ru lo nei ki mi ni kha a ti vele nei ki mi la in alak lo thu a lo soi boka kan bucket chu pathum ala om tho bok si a kan le lama kan nau te ho an in bual ve a in bual rual kan hrat hloma an ni po a thim si a an rile lut zela ka in bual zau ma saber bok nen ka in tuam fata ka bucket chu among apop ani ka ringa ma se athar kan lei chi akha ani bok si kan in bual zo vele room lama kan pheitlang ngala ka bucket mong kan en chuan apop om ang ka musi lova kan thom no hak kan sungal diam bok nen kan zar fel nu a cho kan eya nei kimi le rang nen kan in zui chota engpo ti donila kan in ngak zela zana tui in tur hi kan mis in bula hian a oma chutami chu kan lamai thina tui kan la zo kan chuk chu kan hostel kota thutna chuan me che pakhat hi min hnung chon zong in a thu a kan class a asam seiber rin pui ani ringin anung lama kan beng thak thaka ma se kan lam an hoi chu kan tre thot maya rin pui ani o zong lo din dini rangin anti sapa che chang lovin kan en renga ani pon min en ve reng tho a mela chuan a him lo le ti a hriata ka thawa min mana ataka ram hoi mu ila ka thidang theyang ka lo ti thin kha ani hau lo tuna tak hian thidang dai theila ka ti hial zokani nei kimi phei chu a om dan adik lo zuala kan thian te midang ho an local meu chuan kan ma a thu chu a bo dai to a engtin nge ani thei po ka hrelo nei kimi la chu a khong veka kha ram huai kha a hlim hau lo ka doi viau emo ka lo ti a ka thian te ai chuan ka lo la huai deuh ani ataka ram huai ka voi khat mu na ani a ka chung te ka hrilh phei chuan min oi sak du lova kan thian ho le kan hostel lu pui te bak khan an oi lo midang bula ka soipon an oi ngai lo awang hian ka soi chuak du to ngai lova kan ram huai nu chu angam patel tela arei nu deuh phei chuan sindi khan din dini ani ati a mel a mu ve a sindi kha ril rulama harsat na anei nge po ka hrelo ram huai kha a lau ve mi alova din dini nen an lo in kom thin awangin a lau lo mai mai nge po ka hrelo a hlim thlat de a thenin an mu a din dini kha samsei deuh mai a lo ni ve a hostel kota adam lai ang che in asam a khui thin an ti a mel kha mi hring dam lai pa ngai ang vek ani ke kordum le korlian nek nok tak mai hi adum tho hi a ha a khatia ka muthut kha ka mel hriat ani lo bok nen ke phei chuan atira lo ngai na ka hrelowa ma se mak tak main karil ru a din dini ti ringot kha a oma exam kan han ma chona first term a khan lekha kan zir that theilo awangin kan pass selom le a keipo pali na dai kan ni a
ama chuan ka van neya pakhat na emo pahnih na kan ni deuh reng zel ani a pol som pahnia ero pakhat na atanga pathum na kha mipa vek an ni me chelam mai ni lo mi palam thengin din dini buain kan buaya a hu howa kan om lain a in lan du lova a phla kan om hian a in lan tlang puya a tong ngai lova kan thian te mu ve dang po khan a hlim lo nge ka hrelo anui ngai lo an ti ani Christmas po kan ho thei don lo ti kan han hre chia chu kan nual vek thei kei ero kapa ten second term exam zo in min lo hruai chuaka second term exam a ero pathum na ka hau phale rama ka school kalna alak lo don em awang khan kan miss ten min promota zirna lama ka thiam thei ve pa ngaya thilman chakchi ka lo ni bok nen har satna ka nei an rin lo awang ania har satna ka nei an rin lo wang ani ome hostel ka chuat nu thleng khan kalapa ngai theilo ka chungte ka hrila khamizinga khan ka pa che in min oi saka ka pa soidana chuan mithi tharau leya ti tur la nei ti zo talova boral ta te tharau hi an vak so win ka ring kan mu theilo mai mai aniang mu ka chak ve thin viawasin tharau lung oi lo te po an tamang ti in min hrilh ta a din dinikha pol som an ni laya boral ani a pasman lova a boral wangin hostel kha a chua san du lova ka ring ve topa hostel atanga ka chua nu a po keima in kamungam lova ka ubula kamutlata thanga vel kha chu ngai ka o hlei thei lova ma se tu na ero ka pa ngai le vek to a hostela ka thian te nen kan in be pop le a aizola ka chau nu a in te kan lu howa aizola in kan lu na a ka hriat chua tak chu kan in bualaya ka tui phai duak kha ka thian ten an lo la lo tak taka rin dan nei deuh tho ma ila ka ringam chia boxi lova ram huain engata nge tui amamo ve ang tun thleng hian din dinikha alo omangem ka hrelo tuna chuan hostela khan athar vek an om to a hostel po an satha to a din dinikha kan kalsan ta vek si a engtin nge a om zui tak zelang ka hre chhun zom lo ani midang kan classmate te hoin an mu na adanga thingkunga te ama a kan mu na thu thlenga te khan an mu le thina amun omdu na ber chu a boral na khum ngei kha ani a atira chuan kan naute zinga mi pakhat hruai a om thina a hlau tak em awang khan ada ruak ta ringot kha ani a midang chuan pa ngai takin kan mu hian anui ngai lova a om top zela akal bo vele mai zela ma se avir lutuk eitur kha da thei ani lo a zo zela a chang le kan thom norem sa min ti chiat sak veka kan class kal hlan te hian kan thom norem sa alo ti chevek zelani nungi chi kha a chiat khuma a hobik ti donila nungi mi poisoi ngai lo nui ring thei deuh mai hi ani si a Hrang chu ani ve si a ngati nge ramhuai form war a hak ve lo le nei kimin kha thil kha ala soi reng zela tuna hian local sela chuan kala hlau mai thei ma se hostel atanga kan chhuat nu kha chuan ka mungai to lova hostela khan atha acham ve te po ani ma na nakina ala omle omlo en tura kalle kalatuma om thar te zinga hian nei kimi te khuwa ami te an om ve nuala nei kimin azola in engma an hriat ngai lo thu an soi thin si a hostel an sak that to awang te po ani ma na kan warden kan miss te po khan din dini chungchang kha kan hriat aya tam dai an hria a kan miss phei chu a in thlang lok ani si a lockdown lai naw pangtu ma kan lu lo lai pon a thom a lo hrefo ani ome kha wang khan hostela kan lu nu pon min lo tlo vak du lova alo len bo dai thin na chan po alo ni a kan chu vek nu a min hrilh ta chau ani din dini ngei ani ti donila kan mu kha chu din dini ngei ani a ma se vai pa le nungi mu kha din dini ngei ani empty kan hrelo thlan muala thlan a om ve nuala tu thlan nge kan hrehlom si lawa din dini lo kha an om ve amani nge tu thla ber nge a hriat thei to lo din dini ba kan hre si lawa
vai ho lo nui tu le nungi mu kha a in ang ani kan ringa a chan chu din dini kha chu a om topa zan laya a trapri kan hrele thin le anatua room ri kha ani maya nungi te mu kha chuan a chiat khuma a nui vel kha ani a kum tam tak nu a ti hian story ang dawin ka ron zia tir le ani e ka kalna a hian van doina tok zinga hian ka tel ve thei viau maya ka hring nuna lo om tam tak ka lo tok ve to a nakina ka lo la soi zel tura ngayang din dini kha ka tharang mu masak ber le a top berna ani din dini kha adam lai khan a hlim lo te po ani ma na thamuang takin chol to se ka ti khop mai a chanchin kan thezui ta si lova